lai tatlang kabin thlir tu te chibai vek ule voina hian he voi khatna tan kan YouTube channel a khovel chanchin thar le thil thleng chanchin handa chhuwa ve kan tuma ka voi khatna ania kalat zeilo khop maya voice te po clear talk lo mai thaya chuwang chuan thlir tu te riat thiamna kan ngen phasa a ke YouTube channel te min lo like saka subscribe saka share min lo ti sak turin khan som phasa chuwa he channel atang hian chanchin thar mai baka thil thleng riat zawna lampang le zirlai puitu zirlai te tan po a hlok thlak tak tak han chhop chhuwa kan han tum don ani thlir tu te chibai kan buk chewa chuan voina hian khovel chanchin thar vo in lama chanchin thar khovel hmang sang ami te poite te in kan han ngai thla ho dona kan hriat angin India le Pakistan chu ni engemaw zat chung anin dowa missile te thlawna te tin tongkam in beina chi sang in anin dowa khovel hriata khovel mi te beng hriata news channel sang te social media te nasa takin in dona le in beina an kalpuya chumia chuan kan hriat angin Pakistan chu Turkey in atan puina sa hle ani ti kan hriat kha chumia wang chuan India athin rim em a Turkey laka chunga wang chuan Turkey ram thlo tur India mi tam takin thlawna ticket an cancel ti te kan hria a ti chuan nimin lama khan India sarkarin India rama Turkey company pakhat Celebi Airport Service India Private Limited anti Turkey company pakhat airport a na thok thin airport a bungrothir kuala thlawna chi sang service vela bungrothir kual le thlo theina chi sanga bungrua hlang kual vel thin tu company pakhat Celebi Airport Service India Private Limited anti chu India rama na an tho na ber an tho theina ber ani berang chu security clearance kha India sarkarin akan sel saka chumia wang chuan he company hian Delhi High Court a tuna hian India sarkar khing turin in buat sei mek ani a India le Turkey boruak a thalo hle maya chu chuan tuna hian India le Pakistan in dona awang hian he thil India sarkar in Turkey laka action alak na hi vein lama hian chanchin thar lu tu ber ani in hemi Turkey Aviation Company India in ashemna hian an aviation company lam ero hi chu an phave na sa hle maya Turkey company anni lo thu le India mi tam tak he company noya po hian na an tho thu te chung mi te chuan har satna nasa takan to thei tur thu te tin warning po sarkarin pelem lova hetianga India ram han ha an tho theina ber security clearance an cancel tamai hi poi an ti thu an soi ani tin voina hian India le Pakistan in kara thu thar pakhat chu Pakistan Foreign Minister Ishaq Dar a hian India ne na in remna tluan tling nei tur chuan in biak na apoimo thu asoya tin hemi chungchanga hian Pakistan Foreign Minister Ishaq Dar hian tuna India in Pakistan rama luanglut chi sang indas lui luanglut chi sang te India in tuna akhar mek hi poi ati thule hemi hian harsat na satak in biak na chungchanga po thlen thei tur thu te asoi ani a he Indus Water Treaty Indus lui tui mandan chungchang India le Pakistan ina inremna an lo siam to tuna India in akan sel chungchang hi he Pakistan Foreign Minister Ishaq Dar hian Pakistan laka in dona puan na tluka angai thule chu
Indo na thlen reng tu le omtir reng tu ni anga angai thei thu po asoi ani a ti chuan he Indus Water Treaty cancel hian ngong na sa tak mai Pakistan rama voin thleng hian aneya tui har satna na sa tak an to thu te po chanchin thar le mundang danga po kan riat thin to kha he Indus Water Treaty India na cancel ero hi chu tuna hian India hian cancel na hi ala kalpui renga in biak na engtin nge an kalpui zel don riat ani lova tuna hian India le Pakistan chuan in ka hai puangin he in ka hai hi mei ni som pariat thleng o tur ania tiang chuan hemi in ka hai chung hian in biak na nei turin anin buat sei chhomek ni na langa Pakistan lampo he an foreign minister te me po in biak ton na an du thu le tha an thi thu an chuata hial ani tin voin lam chanchin thar lua le tu pakhat chu India in a defense budget crore singa zet maya ati puntur thu hi ani a India sarkar thu puang tuin apuan dan chuan hei hian tuna India defense budget lo to zong crore sari chu ale pel tir dona tin sarkar lo to zong India sarkar lo to zong zinga he crore singa India defense budget ti puntur hian sarkar lo to zong zinga India defense budget san lai ber ani dona ni ti po sarkarin apuang boka tin kumsang hi somni le pangale somni paruk defense budget crore nuai ruk le point somriat pakhat February tha a parliament session a pass to kha he thil hian abel cha dona tuna India in defense budget crore singa zeta ati pun le tur hi thlasik parliament session a putlu tur ani a chuan he defense budget ti pun hian ral thuam leina te le ral thuam lampang zirna research and development lamatan te a mantur ani thu defense thu puang tu chuan an puang bok ani a tun indo na ina ashrin chho te po kan ti theyang India hian tun indo na khan na satakin achatra ani ti kan the theyang India hian ral thuam hi ramdang atangin achalut na se ema abik takin Russia ram atangin achalut tam ema he crore singa a defense budget ti puntur po hian India ral thuam nasa takin ati that bel dona ati chak bel dona ni ti kan the thei ome le India le Pakistan lam kan thlir zo ri anga Israel le Palestina lampang lo thlir le ta ilangin voin lam khan Israel chuan Gaza chu nasa takin abeile a he air strikes awang hian Palestina mi Gaza vela cheng mi za in an thi bel le nia soi ani a mi tam tak in chim le building tlu kara an latang meka tuna hian chan chuan na tho meka ni a tin Israel po in Yemen Israel ramatanga KM sang chuanga hla Yemen rama Houthi hel ho beiturin Israel po in tuna hian tan ala thar zela Israel po Middle East lampo Indo buai rengin an la khosa a India le Pakistan lama Indo ni engamaza tan nei nuwa are fel tan chaudon ni ina langa chuti rolin Israel le Gaza vela ero chuan Indo na alana sa hle mai ni tinin azatel an la thideu reng mai ani tin chuti rolin Yemen ram Israel chimlam ram hlataka tangpo in Houthi hel hoin Palestinian te an thlopa wangin ara latangin Israel aron beya Israelin mani lok te khan F-35 jet fighter mangin an airport han bom ani kha Israel le Yemen in kar po hi athalo le a
voina Israel in Gaza abom na po hian mi cha chuang an thile a chuwang chuan Hamas po in an thu chua he Israel thil ti hi nun ron na thil ti ani ti in an chua Israel le Gaza in do na awang hian Palestinian mi singa le sangthum za som pakwa vel an thi to ni a hriat ani a tin mi nuai khat sing khat sangkwa zakwa som pakwa anin hliam to ni a hriat ani a an thina sa to em ani tin thiza thi sarkar official thu chu a chuan mi singruk le sangkhat le zasari lai an kai chho po rin ani a in chong hnuai te in chim hnuai te ruang mulo engemaw zat la om theya ngai ani a tin Israel thi to zat hi mi sangkhat za somthum pakwa nia ngai ani a October ni sari sangni somni pathuma Hamas hel howin Israel anva be thut atang khan mi sangkhat za somthum pakwa Israel thi to ngai ani a tin mi jani chuang Hamas in reng ani kha engemaw zat chu an chua to a maro chu engemaw zat friend an lani a tun hona hian heng an mi hren te an hren chung hi chu Israelin be atum thu asoya Israel le Gaza Palestinian inkar po tun hona hian labuai hle ani voi in lam thuthar pakhat chu Russia le Ukraine in biak thu hi ani ome kan hriat angin Russia le Ukraine hi kumrei tak anin do to a chuan voina hian avoi khatna atan Turkey khopui Istanbul a Russia ai otele Ukraine ai ote in biak na voi khat peace talk in rem na turata na in biak na chu avoi khatnan an nei theita a he in biak na hi tluang takin an neya chuan voin in biak na hian Russia le Ukraine te hian in do na awanga sipai anin man ton te mi sangkhat chuang in thleng ton turin in rem na an siam theya amaro chu an in rem dan tur zong ero chu laduan tur ania tin voina an in biak na hian thilchin sia tlak tak mai a thlen bok chu ram hruai tu lu berte ve in biak ni se ti in an rot ania chuan voina in biak na hi Turkey Foreign Minister Hakan Fidanan akai hruai na hnuaya nei ania chuan he in biak na hi darkar ni chung nei ania chumi in biak na chuan ra tha a chuang nge yang ti he in biak na telte chuan an be se hle ania tin voin in biak na hian Ukraine ai ote hi camouflage sipai in thuamin anin thuama an in dona rilru sipai rilru putakin an ramin be ani ti entirnan camouflage thuamin anin thuam nge a voi in Ukraine le Russia te in biak na hian ama khan Zelensky chuan akal lo tur thu alo soi to a amara chu a ai o ero atir tur thu asoya Ukraine ai o in defense minister Rustem Umerov te an kala tin Russia ai o in deputy foreign minister Mikhail Galuzin le Alexander Fomin deputy defense minister te an kalbok ani a tiang chuan voin in biak na hi avoi khatna ma ni se inrem na kongzon na tura be se na sang tak an nei ani unnaya chanchin thar dang chu Mexican star Valeria Marquez TikTok star kumsom ni pathum mi ka hlum thu hi ani a Valeria Marquez kumsom ni pathum mi Mexico a beauty influencer TikTok star ni bok chu TikTok a live streaming ati lai takin ka hlum ani a he live streaming hi aka hlum tu pa hian aka hlum vele hian camera la in a off ngala chuan Valeria Marquez hi TikTok star Mexico rama chuan
lar tak mai ani a beauty salon a social media atana live streaming ati lai takin aka phlum tupa hi ron lutin aron ka phlum tamai ani a he thil thleng hian Mexico ram le khovel adeng chuaka chuwang chuan he thil nun ron thlak tak hi khovelin poi atia Valeria Marquez TikTok star model hian TikTok a hian follower noi ni chuang nein Instagram a nen chuan khovel a puma a fans te a bara khaina sa hle maya a that tu hian engwanga that nge ani ti hriat ni lo ma se femicide anti meichia anni wanga huatna le intha du na hi Mexico rama te Paraguay Uruguay le Bolivia rama te atam hle ni a soi ani a chumi wanga he thil po hi thleng ni a rin ani